Kan Speaker Rev. Ngurthanpara kan lo sawm tawh ang a, a thupui hi chhan dan famkim tih a ni. Lal Isua hmingin lo sawm tawh ang le. Lalpa Isua hming thianghlim fakin awm rawh se. Hei kan hun tawh lam a lo hnai ta a, nilai zan atang khan kan han ti tlat tlat a. Tin, thahnem ngai taka tlawm ngaia in lama min lo thirtu eng emaw zat an awm a ni tih te kan hriatin chu chu kan tih chhan ngei pawh a ni a. Lawmthu an hnenah kan sawi duhin vawiin chawhnu leh zanin khawngaih taka min lo la thlir leh hram hram turin kan ngen bawk a. Tin, Speaker ten mipui lam kan thlir lo deuh nia inhriatna chhan kha cameraman awmna a san em vang a nia. 45 degree velah englai pawh hian kan hawi thei lo a, gallery atanga camera in min rawn focus avangin hetia kan hawi hian camera kan hawi lo a, chu chu tam tak complain pawh ka hria a. Marawh chu khati deuh auh reng ringawt kha chu a ngei pawh kan ngei dawn lo a, chuvang chuan mihring nih phung pangai kan mil tawkin ka rawn hawi chhuak dawn a ni a. Hei kan thupui tur hi then hnih-ah ka rawn then deuh a, keimah han sut tur bik chhandamna famkim hi. Chumi hmain a hma lama mite kha han let leh lawk thain ka hria a. Nilai zan leh nilai thawh tan ni nga ni zanah khan Lal Isua lo kal lehna chungchang lo kal tura kan beisei hi tunge? Lal Isua Krista nia amah ngei hi a lo la kal leh dawn a ni tih Pastor Vanlal Sipai hnen atangin A lo kal vawi khatna chu lei rap lova lo kalna, ama mi thianghlim te zawkin a kan pana chung lamah ama min lo hmuh kan in tawh hun tur a ni a. A vawi nihna chu khala kal tawh a mi thianghlim te nena kan lo chhuk hun, kum sang rorel tur a lo kal lehna, har me ka kan indopui ti tawp tur leh kum sang rorel tur Isua lo kal lehna a ni tih Kan ngaithla tawh a, a lunglen thlak khup in ka hria a. Nizan leh zan hmasa lamah Pastor Thangliansang hnen atangin Babylon thuruk sakhua zawng zawng ṭobul hi chu Babylon-ah a ni tih fiah takin kan ngaithla a. Vawimia hian han zeh tel ve duh ka nei a, chutah chuan a dik a ni. Sakhua zawng zawng ṭobul hi chu Babulon a ni a, Kohhran hi chu Jerusalem a ni tih hi ka sawi hmasak duh a ni a. Sakhua kan tih hi chu mihringin a Pathian a zawnna a ni. Hinduism kan tih te pawh hi philosophy, mihring thiamna leh finna han chhui han chhui chuan a nu ber chu Hindu sakhua kan chhui kan chhui chuan a tawpah Babulon-ah kha Babulon kha hmanlaia ram ropui a nih avangin India ram te pawh hi ram ropui hmasa a ni a, America te khawvelah a lan hmain India ram chu min sumdawnna hmunpuiah an lo hmang tawh a. Ahasuera hun lai paw'n India ram hi la ram ropui a lo ni tawh a ni tih Esteri lehkhabu ah kan hmu a ni. Sakhua mai ni lovin ram ropuina tih danin khawvelin a copy thin avangin, Sakhaw hmasa ber tih danin khawvelah a lo darh ta a. Chumi sakhua kan tih zawng zawng mihringin a Pathian a zawmna hi a kawng hi hrang nuai angin lang mah sela, sakhua zawng zawngin a a tum chu he lam atanga chung lam panna hi a ni vek a ni. Amaherawhchu, Kohhran erawh chu kan bo tawh hnu. Keimahni tih ni lova, amah zawkin a van ropuin a lik thla a, mihringte min rawn zawmna hi a ni. Lalpa Isua min fakin awm rawh se. Chuvang chuan Paula'n engkimah sa khawngaihsak tak in ni tih ka hria, Atheni khua mite a tih hi a dik a ni. Sa khawngaihsakna hi vanram kalna a tling lo tih hi ka sawi hmasa duh a. Sa khawmi nihna hrimhrim hi Pathian zawnna chuan tha fuin lang mah se Kohhran nihna a tling chuang lo a ni. Chumi avang chuan vawiin chawhnu atanga kan han nawr dat dat tur lam hi chu keimahni ngaia Pathian ram zawng nia kan lo inhriatna hian kan hlawhchham thei a ni. Ama duhdan a awm mai hi chhandamna a ni dawn a ni tih lam hi thei tawka ka rawn inbuatsaih leh nangni pawhin min tawngtai puina lam niin ka hria a. Chuvang chuan chuti lutukin hun lam kha ka ngaihtuah lo, a senso a tam bawk a, heng tawngtai rual te kan nei lo bawk a. Sum seng chung chunga helai kan inchhawp chhuahna hi thil tam tak a ni lo. Ka rilruah chuan pakhatna kan mi leh sa Kohhran ten harsatna rapthlak tak kan tuah vanga Lal Isua zirtirna Apostle te zirtirna lo awm tha ngam tawh mang lo. Eng emaw ti pen pena lo peng te auh let lehna turin vawiin inhma a dingah ka inngai a. A dawt lehah chuan tawte kohhran emaw tin zawn kan nei lo va, zirtirna dik lo hi kan tin tawp mai a, a dik lo chhuahsan a dik a awm tura insawmna hmun hun niin ka ngai bawk a ni. Le, kan sawi mawlh mawlh ang a, Pathian thu hmun hnih hmun thumah lak chhuah duh ka nei a. Vawiin chu hnua kan thupui tur leh zalen kan thupui tur hi a inzawm avangin ngaithlatute pawna kan ngaihthlak chhunzawm hram hram kha a pawimawh dawn a. Kan thupui hi chhandamna famkim tih a ni a, thutlang lawn ang reng tak A ni, kan insawi ṭawm nasa viau mai hei chu Paul tin ten Mara chu vawi nia, keini remin kan rawn thluk dan hi erawh chu ngun deuh mai min lo ngaihthlak sak turin kan sawm duh cheu a. Chhandam ngai kan nih chhan, chhan ngai kan nih chhan, mahnia dam zo lo kan nih a chhandamtu mamawh kan nihna hi vawi chu hnu a sawi tura ka rawn inbuatsaih a ni a. Lalpan rem a tih chuan zanah chuan chaw chhandamtu thupekah chuan chhandamna ka famkim a. Chaw chhandamnaah chuan kan rilru chauh ni lo, kan taksa ni lo, kan thlarau a pumin Lalpan chhandam a tum a ni tih lam hi zanin a kan nawr tum lam ni ta se la tha ang e. Pathian leh Thuthianghlim lo ngaithla ang. Genesis bung thum chang 22 Genesis bung thum chang 22 atang hian lo ngaithla ang. Tin Lalpa Pathian chuan ngai teh u, mihring chu a chhia leh tha tiangin keimahni ang an lo ni ta. Tunah chuan a kut a bangin Nunna thing rah chu lova eiin kumkhua in a nung dang e a ti a. Chuvangin Lalpa Pathian chuan amah a lak chhuahna lei chu let turin Eden huan a dah chu a tir chhuak ta a. Chutichuan mihring chu a hnawt chhuak ta a. Tin, nunna thing kawng chu veng turin Eden huan chhak lampangah chuan cherub te leh meikhan daih vir tawn zawk zawk chu a awm tir ta bawk a. Thupuan bung 22 chang 14 Thupuan bung 22 chang 14 thu mai hi lo ngaithla leh teh ang. Nunna thing chungah chuan thu an neih theihna tur leh kawngka ah chuan khu an luh theihna tura insufai te chu an eng a thawl e. Bible lehling thar ah chuan insufai ti lovin a thupe zawmtu a ti a ni. Hei hi. Ka rilrem zawng tak a ni keimah mimalah insufai thawmhnaw va sufai aiin Khuan luh theihna tura a thu pek zawmtu han ti lai tak hi han ngaihtuah atan tha in ka hria a. Pakhat leh hei hi kan inhmahna tur ni sela, Chanchin tha Luka ziak bung sawm chang 30 a thu in a thawnthu deuhin hei chu sawi mai ila a tha awm e. Samari mi tha tehkhin thu hi kan inhmah nan vawiin kan hmang dawn a ni. Thu thianghlim kan han chhiar te Lalpan kan za tan malsawm rawh se. Kan ramah hian sual bul kan sawi dan te, sual nia kan zut hian vanram kal lohna khawp nia sual kan sawi dan a in an loh avangin kan mipui an buai a. Chu chu a bik takin rawngbawltu, pastor te, speaker te, evangelist kan tih rual thusawi thin te mawh a ni tlat a ni. Sual nia kan sawi hian kan nuai chuan a ngaihdamna kan sawi pawh i kan nuai dawn a. Chuvangin kan rama Pathian thu kan hrilh danah sual bul kan sawi a in an loh vangin a ngaihdamna pawh a in ang lo bawk a ni. A insum rei thei thei piang thar rei kan ni deuh mai tunah hi chuan chu chu a nihna tak a ni. Min su a hmei a, a piang thar kan ti mai. Tuin emaw truck sava tia a ti lova a piang thar kan ti a. Ni, zu a in thin a in lova a tha lawm. Drugs a lo khawih thin a, a nghei ta a, a lo sim ta a tha lawm a lawm awm e. Chung zawng zawng rawn in tanna chu vawi miah hian han sawi tum dawn ta ila a tha awm e. Genesis pumbu lama kan chhiarah khan han lut nghal ta ila, Pathianin tha lo a tih hi eng nge ni? Eden huan a siam a, thei chi hrang hrang awm thu te pawh kan hmu a, khang kha chu sawi vek ta lo ila. Ei thiang leh thiang lo te pawh a dah a, a lai tak a thei rah erawh hi chu in ei tur a ni lo. Chu chu in ei chuan in nei ni la la in inthi ang tih hi Pathian an chah tel ngat a. Chutih rualin a dang ei phalna permit a pe thlap a ni. In ei thei ang, a dang hi chu in ei thei ang. Eng chen nge Lalpa hmaah hian he theira ei lo hian an awm? A kum lam Bible in min rawn hrilh lo na a, keini ni khat lek a nih ka ring lo. Pathian thu han en hian a mihring siam te ti tawh mai ang. Chung mi te thlahlel chuan Lalpa zawk chuan a van ropui atang chuan Edenah, bawhchhiat hma Edenah khan a zu kal thin a, hlim takin an inkawm hlim thin ni tih hi Genesis bungbul lamah a lang a ni. A lai thei an nei hma leh an nei hnu hi ramri hi inhnaih te darkar ni khat lek ang pawh kha ni mahse a dang ta daih mai ni. He a lai thei a nei tak avanga sual zungzang mihring a lo lang chu tak chu vawinia kan thupui chhandamna famkim Chhan kan ngaihchhan tak a hi ti lo tura Lalpa thu pek an lo tih tak avanga mahni leh mahni in awi nung thei tawh lo leh in ti dam zo lo kan nihna tak ei vawiin kan han sawi chhuah tum chu a ni ta a ni. Mihring leh rannung te hi han thaikhin tawh ila. Bawhchhe ve lo rannung, a laia thei ei ve lo rannung te chu Sai pawh hi an pangai reng an eizawn dan pawh. Savawm te, Zamphu te, Chingpiri nu te, ramsa chi tinreng mai te hi a tira Lalpana siam ang khan bu an chheh dan te, chi an inthlah dan te, an insual dan te, an inhlauhtawn dan te pawh Eden huan atang hian a la ngai reng. A chhan chu a lai thei an ei ve loh vang a ni. Keini chu a ni ta lo va ni. Politics thil ah pawh niang, enga tinge Bavan te, Hnam Run te. Thil hrang hrang a hranga kan tih kan tih chuan chhui zelin heng te hi a lai thei ei sual zungzam hnathawh tho a ni. Mami chuti chuan awm suh kan intih na chhan te, engah chuti ei tih kan tih na chhan te hi Lalpa ngaihdan bak mihring ngaihdan hrang a lo neihna chiah chiah mai hi Pathianin a huat a ni. He a lai thei hi a nei hma pawhin thihna a ni tho tho. Tur nen tehkhin ta ila, tur hi in hma pawn thihna a ni tho tho. Tur hlawm tak chu naupangte hnenah thu kan pe ta, hei hi tur a ni a, in lo tur a ni. In in chuan in thi ang kan ti a, an in hma pawn tur a ni a, a in te tan thihna tur a ni hrim hrim nghal a ni. Chutiang chiah chuan Lalpan a lai thei chu in nei ni la lai min thiam, he thil hi chu ei suh u, ei suh u tih an zawm chhung zawng chuan chhandam hran an ngai lo. Lalpa mi an ni, Pathian an ang a ni. Pathian ngaihdan bakah ngaihdan kha an nei lo va, Lalpan tha a tih hi tha an ti a, Lalpan tha lo a tih hi tha lo an ti mai a, Pathian ngaihdan bakah inreh hran an tum ngai lo reng reng. Chutah chuan ti tawh mai teh ang, rul a lo kal a, rul ke neih lai a ni a, a kal theu theu lai a ni a, Rul a lo kal a tih tunah chuan ziak hi a lo tleng a kan ti tawh mai ang. Khati lai khan rul hi ke nei a ni a, ke pali nge pahnih nge chu lam chu kan sawi thei lo. A lo kal ta a ni. Chumi chuan ngamthlehna thu a rawn sawi ta ti mai ang, a tawi zawng zel khan ti ta ila. A tawpah chuan Pathianin inthiam a tih kha hre reng mah sela, Pathian thu aia kha thu an ngaih pawimawh tak zawk avangin, A rah thenkhat te chu Evi chuan a lo va, a ei a, a pasal a pe a. Ani pawh chuan a lo ei ve ta a ni. Pastor Vuanan Adama hi chu Mizo a nih ka ring a ni tih. A chhan chu a nupui a hmangaih em a, a pa em a ni tih. Thi leh ruam khatah a ti ni ber hian a lang a ni Adama hi. Bengali chu ni sela a, nang zawk thi rawih, Pathian thi awi lo bawk a, kalsan daih ang a ti ang. I nei ni la la in thiang a tih kha nupui chuan a lo ta a ei ta em hi chuan Mange kha ti ti nangmah khan tuar mai rawh tih tum lovin a ni pawh chuan an pe a a lo ei ve ta a. An ei atang chuan chu thil chuan hna rawn thawk ta a. An awm dan phung pangai te chu an lo inzahpui ta a. Pathian ngaihdan bak ngaihdan hrang mihringin a lo nei tan ta a ni. Chu tak chu Lalpan pawi a ti ta a ni, a hnawhchhuahna chhan tak a hi. Chutichuan mihring chu a chhia leh a tha hiain keimahni ang an lo ni ta a. Nunna thing a awm ve bawk avangin khalaia nunna thing rah te kha lo eiin anmahni leh anmahni kha Pathian tel lova, amah Lalpa tel lova an lo intih dam leh hi Pathianin a hlau em avangin Eden huan ata hi a hnawt chhuak ta a ni. Chu Eden huan hmasa bo tawh te, Lalpa khawngaihna chang zo tawh lo te, chhandama kan rawn leh theihna tur kawng hi Lalpa a rawn dap ngar ngar ta. Chu chu vawinia kan han thupui ber tur kha a ni. Chumi a lai thei a nei tak a, mihringin a Pathian ngaihdan bak ngaihdan hrang an neihna chuan vawini thleng pawn a nia lawm. Bible in a chuti chuan ti la, chutiang awm chu chhan dang reng awm ang a tih reng pawh a ngai lo kan tihna chhan hi a lai thei ei sual zunzam hnathawh zel a nih hi. Nizan an pawh kan ngaithla. Bible ah hian Pathian pakhat chauh mai rin tur kan hmu a. Mosolman in Pathian pakhat chauh an ring a, mahse chu chu Isua ni tih an ring loh vangin an fail a ni tih te pawh kan hria a. Chu Pathian pakhat chauh biaknaah chuan kan ram ringtu zawng zawng hi kan kir leh a, Lal Isua chauh Pathian a kan biak theihna tur atan tiin nizanah khan thu kan ngaithla tawh a. Ni lo a hriatna, Pathian pakhat aia tam biak tlat duhna te hi a lai thei ei sual hnathawh sual zungzam a ni tlat a ni. Pawl tin kan in anna leh kan in an lohna te hi ho te sin. Phir te pawh hi han en ila chhungte tan chuan hriat kan viau mahse hmu ngai lo tan chuan a in ang kan han en chiang ila mahse a lo in ang lo thin. Pawl tin te hian rawngbawltu pastor kan nei, upa kan nei a, tirhkoh te kan nei a, thawhlawm kan thawh a, kan zai a, kan lam a, a inang vek a inanna kawngah chuan mahse chhandam mi kan tum dan vanram kan zawnna kawng erawh chuan inang lo lai te a awm a, chu chu vawiin kan rawn tlangau chhuah chhan pawh hian Pu Hruaiin ka thu hi chu ka duh bawk a, that pawh a tha a ni a tin deuh a ni. Ngun deuh maiin vawi ngei hian ngaihtuah ho ila thain ka hria a. A lai thei sual an lo tih tak avang chuan mihring chu mahni leh mahni intihdam hi Pathianin a phal lo va. Vawiin rin chhandam mai te, vawiin pawm chhandam mai te hi Lalpa thupek zawmna atang lo chuan Bible-in a khap tlat ta mai a ni. Mihringin amah leh amah a intihdam hi Pathianin tha ti ta lo reng reng a, chhandamtu a lo mamawh ta a ni. Chutih chuan mahni leh mahni intidam zo lo chu an lo kal zel a, thuthlung lui hunah ngat phei hi chuan Lalpa chhandamna hi a la zim asin. Chhandam nei mi zawng zawng tan ti thin mai ila, hun kal ta kan pu Nova te, Abrahama te hun lai te, Mosia te hun lai te kha chuan chhandam nei hi hnam zawng zawng huap pawh a ni lo. A chhandamtu pangai reng Jehova ni mahsela, a chhandam tura te hi chhungkua emaw, mi tlem te, hnam bil emaw hi zu ti tlat a mawle. I nen ang aw. Nova hun laia Bible chhun mi tam tak te chuan mi mak te duai 770 vel khawvel an awm tawh an ti, an va tam em. Chawhmeh lai chuan Lalpan chhan chhuah tum, chhandam a tum te chu mi pariat chauh an ni a. Noah-i tan far thing in lo tuk rawh. Noah chuan aman ngaihdan hrang a siam lo va. Pathian chhandamna hian mihringin nang khan ngaihdan i siam thei lo va, kei hian ngaihdan ka siam tur a ni lo va. A chhandamtu thupekah hian chhandamna a awm a ni tih hi i vawng ran teh ang. Noah te hun lai hian chhandamna hi mi zawng zawng huap a ni lo reng reng. Khawvel zawng zawngah kal ula tih te phei chu hlat tak a ni. I tan far thingin awm tur rawh. Zim deuh mai sin, kan awm ang tih hlawm deuh ni. Min huap ve si lo an thenawmah kan awm ang a, tui lo let hun a thi ngei tur zingah hlawm deuh sin. I tan far thingin lo tuk la ti a, chuti chuan a tuk ta mai a. Tunah hian far thingin lo tuk rawh ti la, far hmu lo ban phar ru ti la kan phar teuh mai a. Ti program a ram kan bawl lai chuan var thing hi lo awm loh vangin khuang thling an ti ve tawp mai ni. Nge a eng pawh lo ni rawh se, var thing in lawng tuk rawh. A sei lam a zau lam a san lam a ti a, chutiang chuan mumal takin a ti a, chhawngkaw chhandamna, hnam zawng zawng huap lo, khawvel zawng zawng huap lo, mi zawng zawng huap lo, zente te pawh huap lo chhandamna a ni. Mahse pawimawh tak a ni tho a ni. Hun a lo kal zel a tawk thla te zel a, Sema thla kal zel a, Tera, Tera fa zingah Abrahama lo piang ta a. Abrahama nena Lalpa thupe chhandamna tur pawh chu chhandamna famkima hun lai ni mahse zing khawp mai. Hma zana kan ngaithla. I khaw lam ata, i pa in ata, i laichin te nen ata chhuak la. Chu a pa pawh ko te lova laichin lam pawh ko lo amah mimal atangin Lalpa miten Lalpa lo hawisan tawh avangin hnam thar, chi thar, chhungkaw thar Abraham a kal tlangin Lalpan din a lo tum ta, Lalpa Isua min khawngin awm rawh se. Chawlh chuan nang leh kei kan inkar a thuthlung na tura chhinchhiahna tur chu hei hi a ni. Genesis bung 17 mipa fa tawh phawt chu ser ni riak ni a an dan tur a ni ti a ni a, chaw pawh chu a la zing khawp mai. Chhandamna famkim ti mai la mi zawng zawng huap a ni lo, Abrahama leh thla te pual chiah a ni. Serdan kan tih te pawh hi mi zawng zawng huap ang viau na a, Abrahama thal ve piang chho chutah pawh a zi ding nih a ngai a ni. Abrahama fate khan ro an luah vek ve nen. An fa kal zelah Pathianin a thliar zel a, a tih lam ti hian a kalpui ngar ngar a, a ngaihthah lam chu ngaihthah ve tak a ni kan Pathian pawh hian tum a nei ni tih hi chiang reng mai. Mahse Pathian khawngaihna hmangaihna ropui chhandamna hi a tirah mi pahnih chawei daih huanah buaipui a, a piah lawkah mi pariat naute chhungkaw rawn buaipui a, Abrahama erawh chuan arsi za chunglam arsi za Ṭiau vaivut zat in a thla te mal a la sawn dawn a lo ti leh ta a. Kan Pathian ropui taka chuan Eden huan aṭangin hnawt chhuak mah se, a mihring siam te an lo inthlak phung zel, a hmangaihna tawp thei chuang si lo chu a ram in hnuh hniam zel a ni. Fa nei chuan kan piang lehkha lo zir ang che u aw, chutiang lo ti ro aw. I tih loh chuan ka khawng ang che, ka vu ang che, hawrawp pawhin kan han ti hrang hrang a, thinrim lo hi kan han meng rum a ni, a tul tlat ve a ni. Mahse kan han haw ka lehkha zir tha vak lem lo, kan kawngka hawn thawm tih hriat velah eng eng emaw lehkha bul lo pharh a, a bul lawk an lo tei chu min tih hlim an tum a, an zir chiah lo ni tih hre mah ila kan vaw chiah lem lo. Hmangaihna avangin kan inphah hniam, kan inphah hniam chin kan fate chungah pawh hian ti lo. Chami hmangaihna ai chuan Pathian hmangaihna chu ropui zawk si avangin a rawn insat hniam zel a rawn insat hniam zel a. Enge helaiah hian kan hmuh tak kha Samari mi tha te hi hi chhandamna kawng kan zawnna tur atana thil pawimawh lutuk a nih avangin vawiin han hlak chhuah ka duh tak chu a ni. To emaw, Jerusalem khua atangin Jeriko khua a zuk kal dawn a ti ta a, kan hre vek mai. Suam hmang a tawk a, ka nupain a sawi tui lutuk a, thi lek lekin an vaw hlum a, engtiah ni chian a hre si lo, a la thaw a, engtiah. Suam hmang a tawk ta a, thi lek lekin an hmaisan vua a, ko sir an dah ta a. Chawpa hian chuan na lutuk a, amah leh amah kha midang au tur pawn chakna a nei zo tawh lo va, a let reng mai ni tih kan hria. Nakinah chuan chumi kawngah chuan puithiam tu emaw, puithiam han tih hian sakhaw hotu, pastor te pawh kawk thei ang chu. Khawngaih nangah tak tur ni awm a lang kha, aw mate nang chu mating helai lo leh reng ti ngei tur kha ni a. An hmel hian an VC area te pawh ni lo ni mai thei ni. An party pui lam te pawh ni lo ni mai thei ni. A nih ri Aizawl ah chuan kan hian mang lo chu kan kalsan mai mai a. Hmel hriat deuh hi chu kan han kuah hnawng hnawng hlawm bawk a. Mahse mak ka ti thin, he thu ka chhiar hi eng emaw awmzia tur niang le? Puithiam a nia, mi ropui tak sakhaw hotu a ni a, chu hliam tuar a hmuh chu a nat teh lul nge, ngati maw a pui loh le, ngati maw a tanpui loh le? Chutia chuti chuan a hmuh ve leh chuan kawng sir lehlam a kalsan ta daih mai a. Nakinah chuan chumi kawngah chuan Levia chi a lo kal leh a, chi zawng zawng a chi thianghlim ber an ngaih. Thlaler biakbuka te pawh rawngbâwl tur an ngaih thin Levia chi chumi ah chuan a lo kal leh ta a. Ka chhiar hian keimah hian zawhna a awm thin. Ani hi chuan a pui tawh ngei ang le. A hma min a hel tawh si a, saw saw chuan a pui tawh ngei ang te ka lo ti a. Mahse ni pawh chuan chaw hliam tuar chu a hmu lo a ni lo va, a hmu lo der pawh a ni lo va, a hmu ngei a. Kawng sir leh lamah chuan a hel ve leh ta daih mai a ni. A tlan ang che u a ti, Lalpa Isua min fakin awm leh rawh se. Tehkhin pui sawi teh. DC in order a siam a, a tunah a ding lai a ni, ram khuahkhirh. Vawpui ar engkim mai hi khuahkhirh vek tur a ni a, a ti a. Ka bawm a chhuak a, thenawm te ramah an ṭampuanah a lo va nawr chhia a, a lo va pet a. An man ta VC court bulah thlung ta ruang mai ni. Min rawn hrilh ta a, E khan, i bawm khan dan a bawh chhia saw. VC court bulah kan dah a, VC ten Ninga hun kan peng cheng a, chumi chhung chuan cheng sangai i rawn tlan ang a, i tlan lo erawh chuan kan duh duhin kan ti kan lo ti ral dawn nia tih lehkha ka lo hmu ta a. Kei chuan ka rin dap rawh. A rawk a, cheng 500 ka kal ka keng ta a, a va pawi em ran a a ni a. Kha bawngpui kha Pastor Chalhuaiin cheng 500 in va lei dawn se la, cheng 500 man a ni lo. A ta a nih loh vangin cheng 500 in a tlan thiang lo reng reng. A ta hmasa tawhtu in dan a bawhchhiat avang maiin mi kutah a awm a, chaw chu ka ta let leh theihna tur tawngkam a nia tlan awm zia hi. Tichuan VCP hnenah chuan ka va kal ta a, a va zia lo em aw, hei a ka rawn keng e, ka lo enkawl sa tawh ang e, cheng 500 ka va pe a, ka ta ni tawh sa ka VC kawt a awm a, ka tan a ni tho a, ka tlan lo erawh chuan an duh tuin an ti ral thei. Eden huanah Lalpa mi kan lo ni tawh a, a lai thei ei, sual zungzamna thawhna avangin hnawhchhuah kan ni tawh a. Hmaw chuan i ngai la Lalpa min hmangaih na Lalpa ngai reng si avangin amah nge te chatuan ke hmuna kan liam mai tur kha Petera chuan tu mah boral duh lovin mi zawng zawng lo sim duhin a ti a. Chumi avang chuan Lalpa chuan min khawngaih min hmangaih na nasat avangin a ta ni tawh pawh chhe tawh kha min rawn ta let leh na turin Kalvaria ban phar ta chaw chu tlan a ti ta chiah mai ni. Min rawn ta let leh ta a, chaw Kalvaria min tlan na chu kan ramin kan sawi luai luai a ropui nge a dik a ni, hnam zawng zawng huap a ni ta a ni. He Lal Isua Krista min tlanna hi chuan bak a phai thei zawng zawng te khu a mar put mai a inang vek. Khaw ta Punjab rama a a lu tuam chi zawng zawng te, Bihar lama Murmu te ho zawng zawng Ali Kumar te Kansa te kan vai hian chu TLA in tlanna chuan a huam ta vek a ni. Chaw Isua Krista tlanna chu chhandamna famkin emaw kan tih hi a pawi ta lai tak chu a ni. Tlanna hi chu mi zawng zawng tan a ni a, Paula chuan a ringtu te chhandamtu a ni deuh ber mai a ti a ni. Chaw tlanna chu kan ramah hian kan an inhrilh thar a, AD 30 lai vela Lal Isua tlanna kha kan an inhrilh thar leh a, a ropui a ti reuh. Mahse kha tlanna atang khan tih tur kan lo nei ta zawk hi a lo ni a. Tichuan min rawn ta let lehna atang chiah hian chaw chu chhandam tum chhandam min rawn tumna hmanraw pakhata tlanna chaw chu thihna a ni. Kalvaria Lal Isua Krista thihna hi tlanna a ni a, chutah chuan chhandamna hian a famkim lo, chaw taka chu thupuia famkim kan neihna chhan hi a ni. Lal Isua Krista va ral rina thinlunga Lal leh chhandamtu va ral pawm hi a famkim lo vangin a famkim sawi a ngai ta a ni. Chumi chuan kan bo dawn awm in la chhuak turin a van khua leh tui nih na te hi thlahin Bethlehem-a Lal Isua Krista chu mi ropui tak chhungkua pawh ni lova an piang ta a, mak ka ti em em a awm thin. Keini a ropui hnu va ral ring kan ni a, hmu lova ringtu eng a thawl a tih te hi dikin ka hria. Khawvel a len lai ni a pian ni thu leh a nu leh pa an chhungkaw chanchin hrethiamtu ta ni chuan lei leh van lal ber a ni tih hi awi a har khawpin ka ring a ni. Hmangaih Johan an en deuh Pathian beram no an tih te hian Josefa fa thingrem siamtu a head mistiri pawh ni lo a helper zawk kha a ni si a. Mistiri in ruai thin a helper hi chu kan ngaisang vak lo zawk. A he mistiri in 250 hnawh laiin a helper chuan thingrem siamtu pawh ni lova helper a ni a. Lei leh van lal ber a ni tih han hmuh hi chu awi har tak tur a ni. Mahse Pathian chu thlarau a ni a, thlarau atanga hmu fiahtute chuan hlim takin Lal Isua an lo zui ta a, a tan an lo tuar ta a ni kha Lalpa Isua min fakin awm leh rawh se. Chumi chun chu tlanna ropui tam mai chu Kalvari a rawn thawk ta a, thi ta a, khaw min awm a, a tho leh ta chu tak mai chu Korin thawnthan a bung 15 chuan chhandamna famkim tih hian Paul-a'n lehkha thawnah a rawn sawi ta a ni. Chaw tlanna ni chin a kan sawi tlanna Lalpana min rawn ta let leh a. Edena kan bo tawh nu min rawn neih let leh na tak mai lai chiah kan ramin kan tuipui a, Lal Isua thi hnu a engtin nge awm a, thlana kan luh chilh ve tur a ni a, a tho leh nangin kan tho leh tur a ni tih Rome bungruk a min zirtir ang lam te kan inzirtir ta loh avangin tun hunah hian kan rawn inchhawp chhuak ta a ni a. Ni, nizanah pawh kan ngaithla. Chaw chhandamna chaw famkim theihna tur atan chuan Lal Isua Krista hming baptisma a ngai a ni tih kan sawi thei kan ram hian i ngaihtuah chiang leh teh ang. Uarah hian min ngai a, baptisma hi kan uar lo zawk hian ka hre thei. Mi ti ti ka hria a, mahni chu i uar ang teh. Kohhran tin tih danin ka chhiar ka chhiar a, keini chuan kan lo uar lo a. Puitling lo hi kan lo baptist mang lo zawk a, duh lo chung chung pawhin kan baptist lo a, lamtuala kan chil zawi tawh hnu, camping a kan chil zawi tawh hnu, anmahni duhthamna nei nge aw ka chang ange tih te kan chantir a nia. Chu aia uar chu. An pian atanga rei vak lova duhthlanna pawn nei hmain baptisma ka chang a ni tih pawh hre lovin baptisma hming fuain kan inchantir a ni lo mi? Kan lo la uar lo tiu teu khawp zawk hian ka hre thei a. Chuvang chuan nizan a kan ngaithla, ramhuai kan nawh chuan Isua hming kan mamawh. Damlo kan ti dawn in ti dam dawn in Isua hming kan mamawh. Mithi kan kaih thawh dawn in Isua hming kan mamawh. Engatinge baptisma kan chan dawn in Isua hming kan mamawh lo? Marka bu 15 ah chhandamna a ni nan ti vang hial lawm le. Chuvangin Lal Isua Krista min baptisma te vawi te kan rawn zuar thar leh a nih hi. Chutia Edena kan bo tawh hnu engtin nge ni ta kha thupuanah chuan nunna thing chungah chuan thu an nei theihna tura khuan luh theihna tura insufai a thupek zawmtu hmana Eden hmasa a Eden huan atan hnawh chhuah te kha Eden tharah hian kan lut leh ngei ngei dawn a ni tih hi hmangaih Johanan Patmos-i kar atang khan a rawn puang ta a. Nunna thing chunga thu nei leh thei thu nei tawh lo a khan thu kan nei leh leh dawn a. Chu kan nei leh lehna tak chu insuk fai a thu pek zawm amah mira sual nena baptisma tui leh thlarau pian thar hi a ni e. Chu chu apostle ten an lo vah vaihpui thin kha a ni a. Kan ramah hian kan vah vaihpui tak lo vangin nei leh nei lovin sum tam tak sein lam tual rem lo chung chungin helai ber in pho chhuak a ni hi. Kan ṭang huai khawp helai hi chuan a tawp ah kan ṭangin ka hria. Bible le koi ko khan rethei kan le kan letling ve pha lo. Mahse mite lehlin sa kan chhui kan an chhui kan an en hian kan lung a awl a. Miin Lalpa mamawh chuan a sual kalsan anga a ngaihdamna a chang tur a nia, chaw chu Isua hmel ni tur a ni tih hi Apostol ten an ti thin a. Chaw chu Mizo Kristian ten ti ve ila tih hi kan tu ni mai. A pawl hming a thanem kan ngai lo. Thil i ve chiang, mi lem pawh kan mi lem lo ve kan kohhran te hi. Vawi ne thleng a thubuai la buai la ngah tak chu dam tho kan la ni. Mahse Pathian chhandamna kawngah erawh chuan kan tang hui khawp mai. Kei keimahni dal tu dana Pathian tui ti danglam thiangah kan inngai lo. Le van siamtu Pathian i pakhat cho a awm a, cho chu Jehovah an ti thin a kha a ni a. Cho ngei chu Nazareth Isua an ti thin kha a ni bawk ti te kan rawn hrilh thar leh a ni hi. Ama hmun siam a chang tur kal turin kan inbuatsaih mek a. Aw Lalpa chhandamna kawngah hian nichina kan sawi dangah kan chian ta ila, min chhan dam a ngaihna chhan chu bawlchhiatna vang a ni a, chu bawlchhiatna tan kan bo tawh hnu min rawn nei let lehna chu tlanna tiin a vuah a, chutah chuan mi zawng zawng kan la pangai reng thihna chinah chuan Mahse, phuma awmna te, thaw leh na awmna te kan ram zirtir a i, a danglam tak avangin chu chu famkim ta lo te ve. Khawnge i han inthawk chhuah leh teh ang? Pathian thuthlung lo zahpui em em tawh tute, mi tam tak lo tlan chhe mek te pawhin ko let leh teh ang kan ti a. Tunah hian mipui sang tam tak aiawin kan rawn inpho chhuak a, Apostol te aiawin helai hmunin Pathian thu dah kan sawi a nih hi. Kan huam lam a ni lo, Lalpa khawngaihna kan chang a nih chuan kan tuar mai ang. Martar te hi i ngam lo, i ngam lo tih chi ni lo, mi van nei te chanvo zawk ka ni. Lalpan tul a tih chuan mi van nei an insiam mai ang. Va zawn tur tur chi pawh a ni lo. Apostol te kha an van nei lutuk an lo martar zo tei tei ka thih thin asin. Helaiah hlim chhe te lut a, a na chu ka ti. Martar hi ka cho lam ni lovin Lalpan min khawngaih chuan Lalpan a khawngaih cheu chuan a thil thawn pek a khawngaihna avanga chan zawk a ni a. Kan chan pha ni chuan kan lawm ngawt ang. Chauh chuan kan ram aia zirtir a nei lut lut tawh a, a chhandam tu ah kan chiang lo va, a chhandam na na thaw ah kan chiang lo va, a tlanna kawngah kan chiang lo bawk a. Tlanna chu mi zawng zawng huap a ni a, thisen luan a thih mai hi. Amaherawhchu chu tlanna piah thihna piah khan phum na a awm a, chaw chu rawngbawrukah chuan A thi nan puiin a hnenah phum vei kan awm, chu a hnena phum a kan awmna chu baptisma a ti ngat mai. A thina baptisma kan chan in hnenah phum ve in kan awm. Kei chu Mizo Bible lehlin pakhat chauh sawisel hi ka nei a, baptisma tih Mizo tawng kan neih hi buaina ti tamin ka hria. Mithiam an tia piang kei in zawt thin ang, baptisma chu hlim an tih lawh lawh si hi chuan baptisma ti lo hian Mizo tawngin dah mai sela intihbuai theih lovin Semula Isuan ngaihdam hna an tih chin zawng Mizo tawng baptisma a rawn dah leh chu chuan thlawr pawh a hnim phum pawh eng pawh tih kha ngaihdan a rawn ti kak a ni. Phum hian lo ni tak tak a nih chuan Semula Isuan ngaihdam nan tui a inhlim phum ro u ti mai sela, hrilhfiah vak ngai lo hian ti dim tawnga ti pil a tiang te hian dah mai sela, a chiang mai lo mi. Chauhvang chuan kan ramah hian Pathian thaw te danglam duh khawvel zirtina au aw biang mai mai zirtina tam avangin hetah hian speaker rualin maw kan phur avangin mipui lam erawh chuan kan ngaithla ni mai. Chawei vang chuan kan rama rawngbawltu zawng zawng te in en let leh ila, zawnei te leh tirhko te lungphumah hian in nghat thar leh ila, tichuan kan ram hian malsawmna van malsawmna pawh tharin kan dawng a, chumi leh lo chuan kan ram revival pawh cham rei thei ta lo a nih hi. Kawrte tui lian ang chauh kan han so hlut a, a reh leh maiin Program ropui tak tak kan insiam siak a, a reh leh maiin revival dik tak mai chu Paula leh Sila te pawh tan inchhungah te khan mi pahnih lekin hlapui an rem mai ni kha maw? Chumi revival zawk chu kan rama thlen theihna tur chuan a thu pek awihah hian chhandamna a awm a, keimahni leh keimahni kan lo inchhandam i Lalpan tha a tih loh avangin A chhandamtu thupekah hian chhandamna a awm a ni. Tui a tla khi mai turin thu a nei lovang. A chhandamtu turin kha le mama thianpa, Lipuiai thianpa tla sela, mangang sela, thi dawn si sela, ani chuan ngaihdan a siam thei lo. Nangmah chhandamtu tur zawk a khan kha aw, hrui ka rawn peng che tih se la, hrui ka duh lo mau, mau min rawn pe rawh, mau tak nge, Ronald pawh ka duh lo ti tlat se la, haw nal nal a ni mai, um tih tiin lo dek ve mai rawh. A thi tur lam zawk hian ngaihdan a siam tur a ni lo. Keimahni ramah chuan keimahni zawk hian ngaihdan kan siam a, namana phar dam duh si ngaihdan lo siam ul hi kan hmang. A va tir zawlnei hnenah chuan zawlnei chuan awlsam takin tia a Jordan luiah vawi sarih va inchiah sela a phar lo dam mai. Namana awih teh ul lo mai thirah chuan. Chhandam ni kan duh chhandamna famkim chang turin kan ni reng lai sia chhandamtu kan mamawh lai rengin Pathian thu kan ngaithla ngaihdan kan lo siam a, tan kan lo khaw nghal tui mai ang. Engtin nge tikah Pathian thu a chan naman a chuan, E Lalpa zawl nei chu mi chu a lo kal ang a. Kan a lai te chuan a chungah te chuan a kut a theh dang a, a Pathian hming a lam ang chu ka tih tehlul nen a ti. Keimahni zawk keimahni lo hian dam tum dan kan lo nei thin hi a pawi alawm. Chutah chuan Lalpa thu pek chu tawpah chuan a sawm ve ta a, chhandamna famkim chang tur chuan Jordan lui, a pana lui leh Pharphar lui te kal pelhin Jordan lui a vawi sarih a vawi hnim dawn ta a. Vawi khat a ke dam chuang si lo, vawi hnih a ke dam chuang si lo. A tawpah chuan vawi sarih an inchiah ta a, an in leh chu nausen pangtiang a lo ni ta, Lalpa Isua min fakin awm rawh se. A vawi khat inchiahna tui leh a vawi sarih inchiahna tui kha tawlai thiamna hmang hian example i sawi lang reng ang. A thu pe tu thu pek a phar damna kha a awm mai a ni. A tuia kha ti dam tu pawh ni reng Pathian thu kha Lalpan hmanrua hmang alawm. A chhan chu Jordan lui te hi phar damna tur atan a luang ngai lo va. Phar damna turin luang a ni tih hria se chuan pan zui rui dawn a ni. Chumi nia chuan Naaman atan Lalpan hmanrua hmang mai a ni. Chauh chuan mi tam tak ten sual ngaihna baptisma kan chan hi a tui an rawn thlir thin a. Kan channa tur min thupetu Lal Isua Krista hming lam zawk hi thlir teh ang. Aizawl khawpui leh kan ram hian lo ngai reng rawh u. Lal Isua Krista hming baptisma hi chanchin tha Matthai a ziak bung 24 chang 38 7 vel atanga chiah chuan Noa lung an puiin chhandam na a ni a ti a. An awi lo na tak hi Noa lung an pui a rawn sawi tum a chu a ni. Chu mi tui leh hmanawlawma lumi thlengin a nem bar nupui pasal an innei thin. An sa a lak bo ve hma lo cheng ban hre lo. Chutiang chu mihring bawk a lo kal lehna tur chu a ni ang. Genesis bawng sarih-a Noan lawng a tuk a, a tawi zawkin sawi tawh mai ang. A tuk chu zawngin Noan a thawr lo va. Kan sawi hman ve ang i aw, awi a har khawp ang. Nawn lawng a tuk a, kum za zet a tuk a, a tuk tupain a tuk chhung zawngin a chhawr lo va, a tuk zo ta chhuma lut ta, ruah lo sur ta a, tui a lo let ta, a kang ta a, chumi ni ah chiah Mema ka duai tam tak a ta tui a ta no te chhungkua Lalpan a lak ka ni a lo thlen khan a tuk tupain chhandamna atan a hmang a, a tuk lovin a dik zia an hria. Chaw chu Peter lehkha thawn pakhat a bung thum chang 20 atanga 23 ah. Noa hun lai a rawn sawi a, Noa dam lai lawng tuk chhung zawngin Pathianin a dawh theih nen a nghah laiin an awih lo va. Chawlungah chuan mi tlemte mi paria tui ata chhan hlamin an awm. Chawlni an pui baptisma chuan Isua Krista thaw leh nau an tunah chhan hlam cheu a ni. Lalpa Isua nih fakin awm rawh se. Kan ram hian lo ngaichang reng rawh u aw. Isua min baptisma a dik leh dik lo chu mi thianghlim lawrah kan hre tlat ang. Chaw chu no alawm an pui a ni na tur a nia. Mifing fapa lo kal lehna pawh no a dam lai ang bawk kha ni a tih vang a ni. No te chhungkua lawng an luan kan chiah khan a tuk loin lawng tuk dik zian hria chu mi no lawng an pui chu baptisma a ni a ti avang hian sual sim tak zet a ngaihdam na leh Isua hming a chang tak zet te chung lama Lalpa'n a lak bo hunah Isua hming a baptisma changtu ten a dik zia an tel ang a. A chan lovin a dik zia an hre bawk ang a, a boralna a lo thleng bawk ang. Chaw chu no a lawng an pui a nih daih hian. Tunah chuan Isuamin baptisma chan hun a ni a, lawng tawh lai a ni a, a chang a te nge a chang lo te kan la danglam lo, Lalpa ngaih. Tui leh ni lo hre ma lo chuan an en bar nupui pasal an innei a tih kha a tih chiah. Isuamin baptisma chang tawh leh chung lama Lalpan a rap char ni lo thlen hma lo chuan kan la BPL tlang ang a, vote te kan la thlak tlang ang a, kan la YMA tlang ang a, kan la VC tlang ang a. Kan la ti lai lai a. Engemawni ropui Lalpa lo kal lehna a lo thlen hun erawh chuan Lalpan ama tate chu a hria a tih hun a lo thleng ve tawh ang a. Chawlehuna chuan Lal Isua min neitute chung lama Noa lawng an pe lawng lo tuk zawng zawng te chung lama Lalpan a lak tan ni ah chuan a changtu lawng tuk ten lawng tuk dik zia an tel tawh ang a, a hlawk nan nei tawh ang a, a chang lo in lo dik a ni tih an hre chhuak ve thung dawn a ni. Chuvangin baptisma nei chak avanga chan ngawt tur pawh ni lo va, chak lo vanga chan lo tur pawh ni lo va, Pathian thu ni vanga chhandamna a nih vanga chan mai tur a ni. Chumi Pathian thu tih danglam duh translation lo chhuak tial tial dawn alawm le. Mahse Lal Isua sawi hi kei hma chu ka hmang thin. Mit var te mit ti del tur, mit del te mit ti var tur lo kal ka ni a ti a nih chu mawle. He kan Bible min lo chhuh sak vekin min lo hal ru sak vek pawh ni sela, thlarau a chibai buk tu te nena chuan Lalpa a inlar tho in ka ring alawm. Chauh chuan tur hun runah hian Lal Isua min chhandanna famkim kan rawn zuar a, a tua pian te tana man hun ni hlei ang u le. A chu thianghlim kan han sawi Lalpan kan za tan rawn sawp rawh se. Ṭawngṭaina hun ka lo hmang nia. Hallelujah Lalpa Isu khawngaih malsawmna ropui leh avangin i chhandamna chanchin te vawi nia kan han sawi chhuak leh thei ta. Mihring ten a kan tih theih san ber mai chi thu pek zawm mai te hian nia. Lalpa mihring te thinlung a thur sawi thin tu. Aw kan Pathian Lal Isu thlalak in hna hleng tawn thawk la. Vawiin chanua kan inkhawm kan lo thin mai dawn Lalpa kan ban hnu ah zan lam hun te kan la hma bak. He kan Aizawl khawpui te Mizoram hmun hrang hrang a he program lo ngaithla tu te nangmah chauh chu Pathian dik tak in ni siam. I hming hi sual ngaihdamna a nih zia te an lo hriat a. Haw, nangmah chhandamna kawngah chuan mi tam zawk te lo kal theih nan i kut ropui a kan inhlan a. Chak lo tak chunga vawi chu nu nangmah thu kan tih rih tak te kha langin malsawm la. Keini hriat tawh te la ngaithla tu mai ni lova midang te zirtir chhawng zel theih turin kan zai min ti.